Meiche pakhatun langin aril ru anati hairwala nilaw. Limlay ang bukin anhuwa lungay na inmin tlakwak le fauchin. A moment to remember fulma til tlendan cho inthir haule don ti ang. Sujini chu rail station a thuin a thian pa nga ka. Ma se hun engamatsen ang nuwa po aron thleng thei mai lo. Reife ang nu chuan in lampan sai rel ta a thian pa chuan khopui danga local sandai to alo ni. In lama panakong a chuan ele in zorna dora lutin amamu aleya. Poisa peya dora chwasan nu thui po alakal ma chuan athil lei kok cho a thengil ti she chwakin lamle dora let le in dor lampana akal mek lai chuan mi pakhat puta athil lei kok ninge ya sha chu wa mu in dor counter changa bilvel boy puilaya aruk sakni na nga ya chupa hne na tang chuan thinrim tak chunga chu sakin ama avek hongin inzuya a inzo chuan kok bur chu chupa vek chu apileta a in lampana kal in thui po alakal lautia dora vek chuan apar sa thengil ti she chwak le in arangin atlan let le a awa thlen chuan dor ngak tu hne na apar sa thengil thova soin dor ngak tu chuan apar sba ka athil lei kok po aron pe a dor ngak tu ina parsba ka kok bur aron pe chu makati ta hlea kalkunga to mi pakhat hne na changa ama ta imotia thinrim tak chunga a chu sakle ata aruk saknia angai kha aloni lauti she chwakin aril ru ana in shemati hle mai ani sujini hi construction company pakha CEO fanodi in athei angin apa chu anha thona lama puive thina tin ama hi designing lama thiamna sang tak nei ni bokin company pakhat noya thok nge a chung kha chu apa company noya na thok te chu an construction chungchanga in mo thiam lo na nein anin hnial chamaya chungzinga chuan ama zana sujinin rugro emo ati kha telve in chulsuwa ani a chulsuwa chu professionals ni in ani chuan an building saklai mek chu a sakdan tur anga sak ani lo awangin kumtam adai donin a shilawa chu asoi selta a midang na thokve te ero chuan athu soi an ngai puimo dolem lo chutianga an tho in mu theitak lawa chuan chulsuwa chuan an company CEO hne na kalin na atho chunjom theidon to lo tho shilin a chol sanzuita a hun aliam zela sujini pa chuan a fanu thona company reconstruction na thoktor amamo awangin a thian pa hne na phone call tangin lo ngai ven torin angena a thian pa chuan alozon puitor thoti amin anma motor tak mi azon mosak theitor tho a shelai mek chuan kongka puilama chulsuwa chu aron lut ve meka sujinin alo mo chuan a phodeu zok nge a chulsuwa chu apa hnoya thok thin ani ti ashat nu phei chuan alo hupur zol hle ani anil taka chuan chulsuwa hi ama toka in lapa ve tak ni rengin thinchia chang po anga thin hle a chulsuwa po chuan ati dor chu ti chhaumol mul zelin heti mek lai hian sujini chuan cold drinks alo in meka chulsuwa chuan ron mu fu in awapan hnaya sujini achunga alo khosak ang deuh che khan a drinks in lai chu wapo thlak sak thwain a ina a pelet le a ma se sujini ero alo thinrim ngam lo nui sang pa alo bia in ipoi ka sei chuan min ngai dam ro atia chulsu ero in engtin vak ma chang lovin akal san le maya kara lutin apan tur lampan chuan in khalchok le ngala chuti mek lain sujini po an ina ho tora akar omna lam chu panin chutia konga akal lai mek chuan mi tu ti shat lo ruk mang baika chaktaka ron tlan chuan sujini bek a lai chu aron phi thlak sak thot mai sujin chuan chanpui tu aw ngalin a aw thom chu so chuan a lo she a thil thendan chu ron she thiam ngalin akar kong khar chu mangtang ka in ruk ro chu akar kong khara lo dangin leichara chuan atluta chor mai miswal an kyang mai hliam tor po chu ngai sak talem no chuan an pahni chuan kalkonga pars bonoi chu an chhar do na ti chuan khuwa in tlai lam apan zel awangin chulsu chuan akar kong khar soinoi mang chuan sujini chu an chena in lama chuan wa thla pheita ani chuta chin chu thian in komui tak lo ni chhozelin khoi ilo hanlen wa chang le chul kar topa in ti hlimna huna kalte chu an nuam ti zong ani ta a zanlama po hun ol an neidan ang zelin pon lama ele in torte in an chuak don ta fowa nula le tlangwal ve ta na fam chu midang in ngai zong te ang thowin avoi khatna atan khovel ma a nidanga la in tongai reng lo kha an hmui anin to tir ve ta zeu mai sujini hi baseball ngai na mi tak no ni in chulsuwa po hian atui pui hle a baseball wak dan te inserterian hun hlumam tak an mang thin anin mangai na po ahma aya lo thuk zol zelin hun aliam zela tum khat chu chulsuwa chena ina sujini chu lengin
Suji ni chuan anau panlai thalak le thalak lui ani ang angte entir turin adila mase chu so chuan anei lo thoin lo chang Suji ni chuan bangvel a en kwalna lama thalak entar chukokin hei hi tunge putar hi pu emni ti in zota chu so chuan apu ani lo tho changin anjir tir tu ani tho shilta a biak in sachinin ani hian thil engkim min zirtir thin ti in a soi chhun chom le a ti chuan hun aliam zela chu so te hi khosak niam ve tak ani awangin abial no Suji ni te in a kalchu atan thil hu phor om tak ani ba ka an construction company alo chho san to awang khan han in len po chu atan thil hu phor om tuk ani nge yang zirna lama po wan tlang tak ni in Suji ni po in architect lama hun mang le tora du in zirzom le torin a fui ve fo thina atira chuan chu so zo khia nial vewa ma se a chian nu fuina chupomin architect exam ve le torin aril ro sam filta ani Suji nin sen so zong song atum sak vek ba ka a exam nia a hak tor ko so thlengin a thui sak vek boka ti chuan exam tur chuan chu so chuan exam center lam chu a panta hemini hian exam chung zong Suji ni hian pon lama lo ngakin chu suan exam apek zo nuwa an pani bokin in laman pandun le ta a tum kha chu Suji ni pa chuan a fanu hmela hlim hmela hmudeu nge ni a fanu hne na chuan du deuh tu che itungim ni I hmela alang vek ania ti in nui pa chuan a zot fiam vela Suji ni chuan chu tiang engma omlo ti in apa chu changa ma se apa chuan thil omje aman vek thung I thian pathar chu kan in lama te ron shroi vela kan lo hu ve ange ti in Suji ni chu ashile a Suji ni po chuan arem ti ta ani ni thar ron in her chhuakin Suji ni chuan apa thu soi chu suwa ashilta a amai ro chu su chuan alo du zong lo mai chu su chuan ipa in ka hmel a hmor walin min hnol ngal don nangni million chung kwa in a ke ka din mun chu heti hi ani maya kar zau e mai ti in a she thoina changta a ma se Suji ni chuan a hnunga umpa zelin kanin hmangai na hi kan din channa ani lobem ni nge min hmangai talo ti in a zot le a chu so chuan a hmangai thu lo shil chu ti si enga tinge ka soma che in nar tlat ti in a zot le chu so chuan thil danga chang ta vak lo chuan hun khoral man kan ni lo ti a changin anin hniala anin di thiam lo man chel nge nge a ti chuan kho atlai chautak zela chuan in hno par turin chodor an luta ni danga an lo ti fo thin angin thil eng ingi ma soi donin hun hlim tak an hmang dun le a chu so chuan mishing nuna hian har sana hian mun hi achang tam hle a ingtiang angin nge kan hun top kan mandon kan hre se lo tia Suji ni kyanga asoi mek lai chuan Suji ni nu le pa te an ron lang thot mai chu so le an fanu do kan khata chuan elai an ron mu chuan an thin rim hle maya chu suan Suji ni pa hmel ava en chuan a hlim lo ti shengalin kalson tumin in hera ma se akyanga tho Suji ni chuan akuta lo chelin kalson lo turin alo nge na adin nga ya chuan ading tareng mai mizo upa in khowang kalai an ti ang devin reibak lo chong cho to man soi tur an chelo ani ber an ngoi ta thuk mai chuti mek lai chuan Suji ni chu bathroom lama chuan tlan lutin Suji ni pa chuan chu so chu mai chana na tak takin a soi sel ngal borbura a fanu ngai zong tora adin munin a phak lo thole a hnuaya na a thole du wanga rem chang zonga po in a fanu chu kalsana chen turin a shilta a chu su ero chuan a hun ton chu a ma a alorin angei ni in a hria a aril ru na ve ve ma se engma soi ve lo ngoi ringin a dinga chutianga chodor chung lama hun an man mek lai chuan pon lama mi pui thom ri mormor an sheta ro asur wangin chiang takin engthil nge thleng ti chung lama tang chuan a hria theilawa chu su chu thom an hriat na lama chuan tlan chhuak fatin mi pui omna lam chu awapan ngala mi pui chu hai kyangin konga engma shilawa lo le treng azuk en chian nak chuan abial no Suji ni ani ti shengala Suji ni nu le pa po chodora tanga ron tlan chhuak ve ngalin to swal tok chu an fanu ani ti an shal ve me chuan abial pa chu suan atluk na le char tang chuan alo boi som mek to a chu suan an fanu khatiang tak maya angai to le ro sur burbur kara hospital lampan puituma achivel an mo chuan anjil ro akhoyen makpo an ti hialani hospital thlenpui ani hnuwa doctor te chuan Suji ni chu ngai to om ani lo thole a tha chwale thwai an be sei tho Suji ni nu le pa te chu shilin a hnu rei lo te a Suji ni po chu aron harta a amot na ruma tanga ron tho chhuakin a hmangai em chu so chu a fakwa ta wangwang maya chu so po in lo kwa let ve im le lama Suji ni nu le pa te an om ve reng boxi awang ero chuan an mit mei aviang lo thei boxi lo
ma se sujini nu le pa te chuan an fanu hian heti khop hian a hmangai ani ti an hriat nu chuan po thenchi an ngai talawa chu suwa po in an fanu chu a hmangai tak zet ani ti ataka an hmu ta ka chuan an pahni po in be se narama an suang to thin din hmun in an lo luat awanga thleng thei tura an ngai lo chu kara ni tampo tlalovin nu pahlim tak ni turin ani nei tir ta ani chu suwa chu an company ani na poimo tak apozon chon chel tir ngalin na uluk mi le dik taka ti du mi aloni box se awangin an company po in ma son pha ta hle a nu pahlim tak ni chhozelin nu pa in ngei le in hmangai ton thiam tak an ni a an nu pa chau ni lovin an chung ka pumpui chu hemi te pahni in nei nu hian danglam vekin chu suwa po sujinin anin ngai zon laya exam tura ati architect lampo thatakin zo ve ta a mi sher hlo chhotan zelin an family construction company ba ka company dangdanga tipo contract an hmutanwala ama ero chu chutianga hunni mum tak an hmanlai chuan sujini chuan lungai na lian tak anei tlat mai lo thona lian tak mai ama omin aril rolam thoni berina sha ama chawa pona chhuani khwati hian angai tona filmvek si hian an in kong thei hilin pantur bershelawa omchang po ani da zo maya amang ang chuan doctor pantaroin doctor chuan thuron lo pe in a thei chin china a o chu mobile la record tor le kartina in entir tora kal thin turin alo shelta a le lama chu so po office lama boy hle mai chuti mek lain ama sing tunu anu chu aron lang to hlol mai afa pa chu chu poisa ron dil turin alo kal alo ni a ma se chu so chuan anu chu lo narin naupang ma nia chia le tha po ka shat ma a min ma mo lawa ma ni hlimna chau zonga min kal san lai khan ka din hun kha eng ange ni irin han ngai to te ka mo ngoi ngoi che a ma se nang chuan min kal san si tuna chuan kanu ini na hi keima a lakbau ani to ti in anu chu alo shilta ani nikha chu su te no pa chu no pangti ani laya changa ama zirtira enkol chin tu hne na kalim zirte tu chuan sujini hne na chu su hian anu chungchanga ikyanga thilsoi ane to mt alo zotin sujini chuan nei lo ti na changa tuna hian jela tangme kim chu su hian anu hi alangai dam theilo that maya tuna chuan kumtamaliam ta ngaidam to se kadu khop mai te in sujini chu ashila sujini po athil sha chuan ati boy hle mai a chan shet ngei tuma bein a pasal omlo hlan chuan chu so no chonjin chu shat tum chuan thomna bom hlui chu a haitan ta a ma se thalak pakhat ba mu nei lo sujini chuan chu so hne na inu in poisa ron dil che khan engwanga pilonge ini lo pek tur che ania ti na zota a chu so chuan nu chuan a fashion chu mangai takin a en kultur ani don lomni real drama min siama she taka kanun siam to chu ka tho chho hi ka pe angmo ti in thinjim em hian sujini chu achanga ma se sujini chuan solna le thatlona mitin hian kan nei theu ma se inu ani na angin ithung rol tor ani lauti in afui ta zoka atopa topa chuan chu so po in chhuakin anu ta na jela chuan wakal in aba hmu'a ma se be se lo lam thil a thleng le ta jel tang anu chuan chu suwa lo hmu chuan thinjim em mai hian jel chung atang chuan alo an khum ta shep maya anu chuan poisa ka ron dil cha min pedu lovin voi khat mai kyanga inlan to lo torin le ka kalsan awang che khan I thin rimin min ngai dam theilo ani lom ni tuna ka om dan hi ka nom na chu ani ka pum chungai om laya ka din mun kha isilawem ni du chuan ka pailai che khan ka ti ta thei che sin ma se inun na ka la du lo ti in anu chuan chu so chu alo shilta a amai ro chu hundiliam zelin chu su te nu pa chuan jela tang annu laka tha chho zelin atopa phe chuan an tho chho sa poisa khol sa mangin an tlan chuak tangi ngi ani ni thar chher chho zelin sujinin ril rolama har sanani in shema se anin chung khur boruak ero atha in anwam chho zela ni kha chu sujini office an construction company thokve thin abial pahlui aron lang to hlmai nopui po alola nei lo alo ni a lelama sujini medical report po lo chhak ve mekin doctor chuan sujini natna chu natna wang tak shiana hlo vek theina ani thole mitlem te a hetiang natna hi hmuni em khware a phei chuan mani in shiat lo na te chen pui te thlenga an the ngil the thin tho sujini chu ashila athil shiat chuan a chhongin om ngaina ashilo ina a omchang te chuan a mahun tur ngai to rengin hun a mangani bera a pasal po in sujini nuna hlimlona a omani ti ashatin
ti hlim dan tur zongin adu zong le angai na zong te chu ati sak deuh zela khoi lo an kala ina an hole hnu te hian achang chuan bathroom a lutin a tap le hum mai thina nakin luka a hriat na bo vek tura angai awangle a pasal le chen puite shilawa a om tur chu aril ru ana ani ber chu suan har satna anei le nei lo azola en a shilu boxi lawa natna nei lo anga lan sham atum be renga office sama po tu ma shat puilem laven heng har satna hi alo twar fo thin ani tum kha chu office atanga a ho chu abel pahlui yang men motori nakal dona heti lai hian sujin hian a hriat na lo tan to in yang men a mu chu hlim hle a chan po abel pa nia alangai wangani ma se chu tianga hun engma chen an man don no chuan sujini chuan a pasal chu so chu hre chuak zokin arangin yang men a chu tlan sanin anin lampan chuan ho san le ta a ma se ho kong bo zui le ngalin heti lai hian sujini office bang chu in a thlen huna a thlen tak silo awangin chul suangai a thathei ngang lo phone atum la in a bitlang thei box silo a chan po sujinin a mobile chu hundanga lo thodei alo ni a chul su chu anupui pan thin doctor hniana wakalin thil omdan le ni dan chiang taka shil torin awangin ta a doctor na pui po hi hetiang natna ina ati boile annun na hlutak a chan pha thote anlo shil daveka doctorin sujini chanchin an shil chiang cha chu su chuan mak ati in a oi thelo a thin te po rim hial zoka ti chuan sujini chu mun sang kalina zong zela hun engem chen a zon hu chuan anin ngai zon laia baseball wak dan anin zirtian huna awak mata hlau mai chu suan anupui chu hriana fam kim anei le to ti a hmu chuan alom hle a anin hmu chu mi tuinen hun an hmangani ber sujini chuan a pasal chu ama thena kalsan mai tura shilin a chan po a pasal chu har satna le torna thlen adu lo ani ma se chu su chuan chu tiang ri ro chu apu thei ho lo anupui sha reng thei tura om in tiamin anupui hlimna tur ngai to chu anna poimo ber ani zel tur tho shilin anin ko a dan rolavin an bianga mi tuya far zoi zoin anin hmangai tho anin shil non mol boka lim takin hun an hmang don ne ta ani ti chuan hun aliam zela an no pa chuan ina an om chang te hian an no pa dei ria chin chha tul tur anga an ngai chu chin chha zelin address pasal ming le tul tura an ngai chu an jak zela tin hengba ka hian lekha them te la khomin banga te chuan bel kwalin he thil hi sujinin hriatna a hlo changa a hriat chhale theina na an ti ani a annu rei baklawa chul so chu office akal turin anupui sujini chu a chhwasan le a chuti hlan chuan yang mena chu sujini te ina kalin an om don lai chu a pasal chu so chuan atong foda tlat mai hemi tum po hian sujini chuan yang mena chu abial pani tlatin hria a yang mena chuan thil thlen dan ne thil omzia soifia tumin chu so chu lo bia a ma se chu so in sum zo lo thinjin chuan kot a thlak ta thowa chutianga chu so le yang men in kara boina a omek lai chuan sujinin aril ru a boy ma a anma ani motor asom anu le pa ti po run thleng ve in an fanu natna ve chu an hre thiam lovin oi haran ti hle a an in lama shoi hona en kol an do tho a pasal chu shelin an soipuya ma se chu su ero chuan alorem ti bik lo ama nge na en kola akianga khosak adu ani apu zonten an hosan no chuan chu su chuan anu pui chu aril ru lak pe nan le adu zong tak thin mang chuan an be thena ma se sujini ril ru ala kim theilo chu su be dong le ti nge na shelo chuan anu pui doctor pan thin chu pan le in en kol dan tur thania a hria te awazota a chu tiang chuan anu pui tan a theina zong a seng ni ber ni khat chu chul su na thok tura a thang hlanin sujini chuan a pasalin an in bangvela lekha thema thuziak sang atar te chu en kwalin a chher zela chungzinga chuan an nu pathala ka hmuta hlau mai chu vele a hriat na chu ron let le in a hun to na wanga a pasal ri ru ati na dan le ati boidan zong a hria chuan sheom ati in aril ru na chu a tap ta soi maya aril ru kim lai chu rem changa la in a hmangai a pasal tan le kalung chhia thlak zet mai ziakin lekha a chuan a share reng na in shelo ma se a hmangai na ero chuan a thla don lo thole aril ru ati na zong a ngai dam adil boka a lekha zia chu nu che in chu a chho san ta a chul so chuan anupui lekha zia a hmu chuan aril ru ana in anupui chu khongai na hlirin a khat ani ber mai a lekha khan sujini khan apa chu motorin alo ziak tila hei hi a chan po sujini pa hian anin thena lekha alo pek don wang alo ni reng mai a pasal chu aril ru she om taka siam reng ai chuan ti in she tak chungin hetiang hian thutluk na asiam alo ni a
chul su chu apozon hena chuan vakalin an fano chu then atum lo thole amo phurna a alak zel tur tho abashel da zoka sujinin a chho san no chuan chul su chu akhwa harin anupui hlir chu aril ro omin mun sang sanga kalin a song thin ama iro chu ni engemu zat nowa lekha thon adong tonol mai chu a lekha dona chuan sujinin aril ro har fim laya aje ani thole angai tho aron jak tel ani hun le ni liam zela chul su chuan anupui chu damdo in pakhata awam chuak ta hlo mai mase awathlen chuan alo shelawa misang dai emoti in misang biakin alo bia a lo shelo ma se ataksa hriselna a thati shain en kolna tha dong te sha chuan alom hle a anupui in misang biakin bithin ma se anupui kianga ombak chu thlaklel thildang ani chuang lo apatlo reng rengin tarmit dum awa deuh zela hei hi achan po anupui wanga ami tui tla thin thupna na ati ani chul su chuan anupui ngai to na laklet le dan tur ngai to a ma lak pui turin nurse pakhat chu angen taro imaya nurse po chuan pui lo tiamin an pahnia an in to nama saberadora an kalpuita a sujini chuan angai na shelo tak chuan dorlam chu thlirin akal zela kongka alu don chepa ama tok zongin kongka a pasal chul su chu atira anin ton lai mi ang che a ron kalve bokin chul su chuan akuta kok akenga dor chunga poisa pekna lam apathlen chuan poisa pekna a chuan ama en kol tu doctor ngei mai alo omboka dor chung an hoi kwala a chunga chuan misang tu ma reng an lo omlo ama chung tile chul su chung tilo omin chuba ka a thian thatak tak te vekhi an lo oma ani chuan an mit tui sortir lo sham tumin in sum chau chung chuan an lo thlir meka chuta sujini chu apasal lama in herin mit tui nen apasal chu aina chul su po in amit tui adang zo talo anupui a hmangai berina a hriatna ani letle chu a hun ton to a lomna berni in a chung te zong zong po chu a hrile ta ani